Wale tuntuma chuan surface areas and volumes ti chapter mensuration kan zir don ni ti chuan han soi chonghal mop tai la chapter hi kan riat chian don chuan formula riat chiana ain ngat many tin formula hi atong pong va by heart ngot ai chuan til riat thuk deuh hlaki thiam ngat du le zola chuwang chuan in avai chuan a formula ron in rem chhuah dan chu ka soi lo nga pani pathum vel mangin formula chungchang ka soi kai jok phot don ani ama sabera chuan tidei hian han ti taila square figure hi no pangte te pol ruk pol sari zir lai buwa po kan refer fur tonga square kan ti hi apoi mo many hei square chu ni tani square chu enge kan ti chuan hei paper pol oni ta se hei paper ania asir sei zong helai hi side zong hi anin chen thap vekani all sides are equal tinitani chu hemi hi 5 cm sei scale ate khan hemi phei ni ta se hei poi chho poi 5 ania hei poi 5 ania nga hei poi 5 ani tina mai ni square a chuan 6 in mangani pon 6 ani vek tina ni me 7 ani pantin asir hi 90 degree in tian kunia thap in L thlap in an ding kil hi angle hi 90 degree vek ani chu square chu lo ni tani hemi pei hi L la sei ani L length ti mangtai na adang poi L anga ngai tur ti na ni mai alphabet kan soi chuan side tin manlai mandeu chuan kan soi thina side ani chuan hei poi side ani vek ti na ni mai s kan mang vek ti na alphabet kan man reng hi variable ho hi number I o kan man thina ni ti kha mathematics a han riat tur ani shima chu da chuan x sim hangani pon pakhat x ani chuan adang po x an vek square a chuan all sides are equal ti ka riat chian le tur ani ti chuan sei zong anin chen vek ti na ni ta chu chuan L mangtai la hei L mangtai la perimeter chok chuak te an ti chuan perimeter chu enge riat lengai ta ni perimeter kan ti chu sei zong asir hemi sei zong hi te chua bel khom chua vekha perimeter chuni tani L pakhat hi 5 a sei ni chuan adang poka 5 vek ani tina ni maya ti chuan L hi 5 an lo ni ta 5 plus 5 plus 5 so 20 lo ni tani ani chuan a perimeter engeni perimeter of square chu 20 ni tina ni mai perimeter chu sum of all sides tin shame ula sum chu bel chua vekha all sides te bel chua vekha perimeter chuni tani chuan 10 alo ni chuan side pakhat hi 10 ani chuan dang po 10 an ni vek si chuan 10 voi li chu injang ye lo ni le mai 40 lo ni le tani chu perimeter hian formula nei tani chu perimeter formula chu perimeter of square is also don chuan heng hi side kha L kha i bel thawanga ti na L plus L hei formula ni L a pianga hian number anon da piang kha in manga ti chuan a perimeter zat kha in bel kho manga chok doni chuan thil number pa angai le ngai in bel trau hi entil nan L voi thum in bel don ta se L voi thum in bel a hi chuan ti hian ti ta mei tai la L hi example han china kan mana han 5 khalo la ni ta se 5 pali lo ni ro se 5 voi li bel chuan chu 5 plus 5 10 15 20 vati do ai ka chuan L plus L voi li ai khan L lir voi li mo L lir voi li 4 times L voi li om ti ka kara multiply da taula 4 into L pakhat ka 5 lo ni ta se 5 4s are 4 5s are 20 ti zong hian a soi thei da bok ta ni chu L lir voi li bel kha panga kan bel khan som ni achwa ka 20 chuka kha ai ka chuan L lir voi li ti multiply khan L lir voi li 4 times L chu 4 into L apianga khan 5 kerani lo pon entir nan 10 lo ni zok ta se L hi 10 ani chuan 4 into 10 4 10s are 40 bel maula 40 tho chuakang 10 liran ni chuan 10 plus 10 plus 10 plus 10 to 40 ni ta chuwang chuan perimeter of square formula khan 4L ti kha an mang ta zok ta ni L pakhat kan thria chuan kha ka 4 chu tiang voi li chu multiply la ti chuan 4L chu ti khan formula mang hian a chuak zel thea L plus L ti kha
zia tamanga ya huna al reizo ka chu phang chuan 4l ti mai khana all zo ka chu perimeter of square formula chu ta hi kan zia ka nge perimeter of square chu 4l ani a figure kha ni kan ti kha square ani perimeter of square formula chu 4l lo chin sia phat tur chu chuan tun tuma chuan englong mang tai la ela hian 5 khamang le mai 3 mang tong ela chuan 3 lo ni ta se helai chho poi 3 lo ni ta se hemi phei poi 3 ni ta se el kha 3 ni ta se a perimeter exact nge 3 li ro voi li 4 into l ti khan 4 into 3 lo ne 4 3 is 12 ani hal don perimeter se chu 12 ani bel convex maula 12 ani le thawang ha perimeter chu ni ta ni hetianga seizong kan ti thin hi an enta ula hei 3 lo ni ta ni hemi pei hi 3 ani hemi chho poi 3 ani hemi pei poi 3 ani hemi chuk poi 3 ani ti na ni ta scale an portaula nang mani khan han draw ve taula 3 in rin peya 3 in rin chawlea 3 china khan in rin peya 3 china in rin chukle chu 3 kan ti khan scale khan 0 atanga 3 zel ka centimeter khalo mang taula 0 to 3 mo ani joan ti han ti china hei ka scale khan ita scale dan point riat kha hei scale lo ni ta 0 train intana kala ti khan 1 lo lenga kal pheya 2 niang khatiang khana kala 3 lo ni ta chu 3 china hian hei scale hi siam tur ka tina ni chu mark ta ila centimeter tin hi 0 to 1 kha helai tanga helai hi 1 ania tai tanga tla ka 2 ania tai tanga tla ka 3 telon ta se hei khat ni thum 3 centimeter lo ni ta se a chho po hi 1 2 3 helama po centimeter khat ni thum lo ni ta se hemi pe hi tlama po han tian lo ni ta se chuan hemi inkar pe centimeter khat zel ni khai 1 centimeter ni ta 1 centimeter ni 1 centimeter ni centimeter pathum oma 3 centimeter kan ti ni maya tai po khanita chuan thei hi rinzom tak tur chu ni lo arukin han ang khan han ngai sin tawla rinzom tai la arukin ti khanin hei angin ngai ta ula square box te takte te in munga ta hian hei pakhat pani pathum pali panga paruk pasari pariat pakwa kan mutani khu centimeter khat hei centimeter khat ania achuk poi centimeter khat thone hei poi centimeter khat anita centimeter khat zelin 1 centimeter zel kwal khat ni thumli square box te takte khu chunga hu kan siam belle tina ni ta hei square box pakhat ta point centimeter khat zelin square box pani pathum pali panga paruk pasari pariat pakwa square box te takte te pakwa hemi chunga hen om thei 1 centimeter zel hei 1 centimeter square box ani chu hei po 1 centimeter square box ani 1 centimeter square box zel kha pakwa om thei tina ni ta carpet te ni ta se in chua ta khan pha in du ta kan carpet hi enga hlai nge le ti kan soi hian square centimeter amo square meter chu ti za chu ni kan ti square kan tel zel na chan hi square te takte te box engzat nge om thei ti awanga square ti ziak zel kan ta hemi case a hian hemi square lian pui hi enganga hlai nge anti chuan enganga zau nge anti chuan zau kan ti taka kha a zau zong te na taka kha area ti hi zau zong soina ni ta ni area ti hi what is the area of the square an ti chuan he square hi enganga zau nge anti na ne me area chu zau zong soina ni ta ni chuan a zau zong te thei dan ber om chun chu unit khat te he centimeter khat te tia ka tia kamak den kwal ve ka hetia ka rin zoma square box te takte te thei zat kha alen zong atan kan soi me thin ta ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ani wain answer chu a area chu a zau zong chu 9 centimeter khatte te ni wain cm unit in centimeter kan tia square kan ti kher thina helai square lo lang poi ani na taka chon a figure te hi square den vek anga te ani wangin square sign kan da da ni emo ti lo pena zia theida 9 square sq kan manga square centimeter kan ti vele me ni thil zau zong te don re chon square tel zela ngai ni achan chu square box engza te in nge a then shan chau thei ti lampang angin ani wangin square box za da kha a zau zong soinan kan mang ta thina chu
area kan ti chu ni ta ni hei kan scale a chuan hemi skula kan man thin scale a chuan box leng tok lek te ni vain centimeter unit hi man ani me unit kan te hian thil te khong soina ni ta unit a hian 0 sin te ten scale a han in rin level ka in hunga 1 in rina sin te ten in rina 2 sei de lekin kal zela 3 ti khana kal zela kan scale hi tlang pui thuin 30 centimeter scale ani trini 30 sei ani trini 30 centimeter scale kha in scale sei man khani tlang pui nga centimeter som thum chin ani ta chu thil le khazirnan paper la thil han draw vel na ta na a man nuam tok chi hi centimeter unit hi ani wa in centimeter hi kan mang tlang puya entirnan field te entirnan field vivacon field ani mokhilai enge ni lamwala field te thil field zau takalo oma ki field ki enga nga zau nge ni ti te nan chon centimeter scale azuk te kha atelu tuka scale man kha achi le to lawa scale dang hemi alien kan man ngai le ta chu meter scale te lawam vele nga meter scale kan ti chuan meter hi chu thil lian deuh hlek te nan kan mang le me nga chu e kan ria dan tur chuan centimeter scale tuna ina in kol kha beka kan da leng to khi kal zel ta se 30 cm thleng kha ni lovin 100 cm thleng kha kal ta se 100 cm scale ni ta se chu meter khat ani vele chi ta ni unit meter unit a chuan meter scale chi a chuan mo 100 cm kha 1 meter anti chi ata chuan 200 cm ni chuan 2 meter ni anga 300 cm ni chuan 3 meter ni anga ti khan meter chu a scale kha lian to school ron ken si khani to lo tinani chu ani chuan field a chuan meter khat anti ta lok ta meter ni meter thum meter li meter nga kal lenga chuan khatiang khan a unit kha kan mang dang lam maya ma se a square box te takte te hetianga a chunga leng tam lam soina tan po khan tian kan han rin khan entinan meter lo ni ta se 1 2 3 4 kan chia lenga square box omzat kha square box te ro te omzat kha entinan 9 lo om ve tho ta se 9 engte kan zia tong 9 centimeter ti chi ni to lo a scale man kha meter ani to chuan 9 meter square in ti ve to a unit kha dang lam to thina ni mo 9 square meter te po ti theng chu pon than kan le don pon bazar vel han kan chuan meter in kan te tlang puya meter khat square meter khat hlai ka du square meter ni hlai ka du kan ti thin na chan chu khatiang box te anga than bun khan meter square khat zela te ani wang te lo ni ta ni chuan thil lian le zual hei field tuna khan vibe kon field ani mola mol field am ka ta field ni lo ta se a map ang tok tapin entirnan mizoram map te mo india map te po lo ni ta se India ram te po hi azau zong kha achung hi te don ta ila I eng anga zau nge hemi ram ambep chin hi ti kha kan te chuan an zia dan thina chuan 3287263 square kilometer ante thin ta ni approximate in hei ning ka ria 3287263 square kilometer anti lopon kilometer square ante thin km square enge he yana entir kan ti chuan square lir ang khana rukin in mark ru chau ta se box se te khain mark ru chau ta se a square te ten ma se a unit mana khu centimeter kan ti ang si te ni to lo se km ni ta se kilometer ni ta se chumi square box te siam entinan kan square sign mo sq and square box te anga kilometer zel anga kaunin hetizat la hi 3287263 square kilometer atam hi square ka chiar tur te tam taka om ti kha zaw zong soinan kan mang mai ti na ni kilometer unit hi alian shima chin khan ka soi to centimeter kha in be kain a leng to kha 30 centimeter scale vel kha tun lai scale sei kan siam khanita hetiang zel hi 30 centimeter nilo 100 centimeter chin kalta se chumings chutiang khopa sei scale 100 centimeter scale nei chon chu meter khatani ve chi ti ka soi to meter scale a chon 1 meter chuan 200 centimeter china kal chuan 2 meter ani chi anga 300 centimeter ni chon a meter ang zong chon 3 meter ni lenga chu meter scale chu lian big ka ti to kha
chuan 2 meter po chu len to na ka line mo 1 meter ringot po kha 100 centimeter ni to 2 meter 3 meter 4 meter kal zelanga 5 meter up to 1000 meter asei ka kalta se 1000 meter chin kha kilometer khat ani vele chiani 1 km scale chu lian to tina ni chu scholar on ken chini to lo 1 km ringot po kha meter sang khat chin kha 1 km ani chawani chu kan te tura zir khan scale kha a unit kha a lian chi lo kha om ta me decimeter ti te hectometer decameter ti tem unit sang sang hi sap chon an nga ke ni a chon mani mizo kan zirang deuh khanin tong khat kan ti chuanin kan kiu atang kut mor thleng lam khat le tang phel ti te mo khani ta ma se sa ho chon mumal takin ti khan ni tin hei helaya 0 tanga 1 cm in a scale kan kol in kara sin te la in rin le pokha unit thawani millimeter ani thungani te lu to ka millimeter tuna hian map tuna kan han zia duaya hian km in india rampum pui kha liana scale khan in rin pu pang khan han hisab chen ula kilometer khat hlok in mo kilometer khat hlok in square box siam trau theila chumi square box za chu chiarila heti zat hi ani tinang kha thil zaw jong soinan kan hmang ta me chu ti lo ni chuan zaw jong kan soya piang in thil zaw jong area ani chu area kan soya piang in square hi alang nge tur ni chan chu square box zel anga thil kan te awangin tina ni chu area calculation of area ni to chuan square unit kan ti nge ngai thin ani unit hi chu eng unit poni thea maybe centimeter meter kilometer eng po lo ni ro se ka chu question ina soi chuan centimeter ni chuan cm in mang menga km ni chuan km in tia meter ni chuan meter in ti menga chu eng unit po non mang se hi chu unit tin kan la jiak tringa square unit ate zel ani area chu hriat to ne area kan calculate reng in unit chunga khan square kan da lo pekin unit ma hian square da zel tur square meter da zel tu ni thil zaw jong te nan reng until soi lai me kan kirle taila helai box kazia hian kirle taila tun bi ka han example han example ni kan man kha 3 draw centimeter khat centimeter ni centimeter thum 1 2 3 1 2 3 1 2 3 square box ha mo example gi om thai kan ti to kha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ani ta ni chu area of a square is example tu na han kan chu kha square box te kha pakwa om vain 9 centimeter square continue or we can write 9 square centimeter ti bo na zia thei ani chu square dan kan mang le chin square lian to kha om to ta ni chuan hemi pei sei zong ron poka te khan 1 2 3 4 5 6 atam to kha me centimeter khan centimeter cuts ni tum lenga centimeter som omani helai so po hian centimeter som oma helai po han centimeter som ka oma hei boy centimeter som ania kan rin thlap ai ti ta ka soi angati tum tra no pang khan lo om ta ni an rina ti han ti ta trap me chuan square box khan juk chiar ta ni 1 2 3 4 5 6 chiar char khatia chiar kha a how tak ta kha ai kha chuan engting ya kan ti le mayang ta po hian 1 2 3 square box pakhat pani pathum om pheya heti chin hi mo om pheya an huai a point pathum tho om pheya ta point pathum oma pathum hei pathum lir voi thum ani chu pathum lir ta hian hemi tlarain pathum oma hemi tlarain pathum oma hemi tlarain pathum oma tlar ka tlar ni tlar thum om pathum lir voi thum chu 3 into 3 chu engzang elo ni me 3 3s are 9 a chuak ta ni helai po khan som box som khati zong en om phei tuaranga box som kha box som pakhat box som om phei tuaranga ta hen box som voi khat voi ni voi thum voi li voi nga voi ro voi sari voi dar voi ko voi som in tlar thale do nam box kha ani chuan box som lir voi som in tlar thale chuan box som lir voi som multiply le zel me to ni 10 10 zar engzang elo ni ta 100 hemi boxing in here to chuan 100 centimeter square te kha chiar khan 100 azaw ani tinan lo ni le don tinani chu thiu zaw zong soina pianga hian square tereuh te kan mangzel ti kha hriat tu rani chu hemi sei zong hi 5 ania hei poi 5 ania
hei poi 5 ani hei 5 ani a area a zau zong heng zan nge ti amin an zo chu chuan a zau zong chu eng ting an ti le me yang 5 5 are 25 ti le ngal mai tur 5 into 5 5 5 are 25 proof chinang 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 hei 5 centimeter ania chho hi 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 proof chin nga tang khat ni thum li nga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 so wang chuan thelai ron lang chiang le ta deuh chu thil zau zong area kan chut don chuan enge lo lang le ta area kan chut don chuan hei hi l ti khan sin khan kan soi to kha hemi sei zong hi l hi 5 ani chuan l poi 5 ani chuan l poi 5 ani chuan hei poi 5 ani chuan l hi 5 vek ani chuan perimeter ni to lo area ne kan soi to area chuan eng tinya kan ti ta kang a side sei zong pakhat hemi phei le a chho hi hei multiply to pila 5 5 for 25 kha hetia kan rin trewa chiar dun ai khan awol samzo ka chuti ni chuan 5 into 5 mangin 25 a chuat hei si chuan formula ang kan je don chuan l into l ani tina ni chu l into l kha area tan formula lo ni le mai tina ni formula chu l into l kha formula chu ni square in mu to reng chuan a zaw zong chok chok ro min an ti chuan a l khamin ril phot te u in tianga l chu hemi phei sei zong kha a l chu ka square a chuan a l chu 7 an ni a 7 an ni hloma non ti ta ni chuan hei l pakati 7 ania l 7 vek an ni l 7 an ni chuan a area nge perimeter chu turin min du in tianga area an ti chuan area chu l le l kha multiply mai tura lo l into l 7 into 7 lo nia 7 7s are 49 ani ti na mai a perimeter zo kan ti chuan sir sei zong hi min zo ta ni mo in tianga 7 hi voili mo 7 lir voili multiply to ni 4 times l 4 times 7 in manga 4 into 7 so 4 7s are 28 a say equal ve kan ni intile mai yang chuan ta hian area hian l into l ti aya ala moi le dan chuan helai kha 7 ania l kha helai po kha 7 ania 7 voi ni kha multiply ni ta 7 into 7 ti aya ka chuan 7 7s are 49 ania 7 voi ni vain 7 square te pon soi ta 7 7s are ti na thonia 7 7s are 49 ai na renga so wang chuan l into l ti ai khan l square ti te pon mang thin ni du zo kam han the l into l ti kha ka sha thiam zo ke ti tan chuan l into l in hanga 2 into 2 ti le 2 square ai nanga 4 into 4 ti le 4 square ani nanga khan l into l ni chuan l square ti pon dai ra hei hi formula tan chuan a side shim ka side ka multiply mai tur na l square and l into l kha area chungchang chulo ni ta ni lekha khong in ta hen square khai nei ta ni in lama khan thili siam vel mai ta ni mi thil present itum ta present box siam don ta ni mi kha thil present itum dona square box siam don ta ni ti deuh hian lo om ta se hi square box ani ta ni amma banga hian square bela sir bang poka square thonia achung po square ni helam pang sir po so lam pang sir noi sir po hei hi square box siam ta ni square mangin box siam ta ni chu square box ti soi ai chuan hetianga anin pum up hian square pum upa figure kan siami ming chu cube and the thin cube ti chuan he cube hi square in ang thlap vekanita he square pian ang chia helai point oma sir banga hena chunga po square box lo ni ta ni chuan hemi seizong phei te hi helai phei seizong hi 1 2 3 4 4 lo ni ta se te me 3 ti zo kang 1 2 3 cut hey centimeter cut centimeter ni and centimeter 2 mania square ni zona dang poi 3 ni vek don ka ti to ka 3 vek ni ta se hey poi helai po ka box a tho 3 vek ni ta se ai po ka 3 nia hey poi 3 ania atlang hriam lai zel sei zong hi heng ho kan zom khom to nu atlang
zoom lai ze la kha h an te chu edg h an te tlang hriam lai kha l tin kan soi lai ta khani hemi sei zong kha l tin kan soi hei poi l tin kan soi hei poi l an yang hei poi l helai po l ve kan ni tina ni chu chuan he cube hi present box till kan present na tur te lo ni ta se achung hi kan la chin lowa a chin chu he tain kan la sang deuh hlek ta hena chin a omani hei ta hian ka va chin do ni a hnuai po kha kala chuak ria hemi hnuai among kha ta hena mong om ta se tin kan jiang in thia mang hemi hnuai hi ala om lowa chung po kan la chin lowa atlang kwal zar zar che kan la ping phui ve kani a hnuai hi nget takin kan belanga chung po nget takin kin la bel le tu ni ta se chuan square helaya square ma bang chau hi hei hi a shum shemin facing za ni om thin ti khan soi le lok te a ma hian bang khata oma a sirain bang ni so ta hnunga bang thum heta bang li a chung kha chu kan la thade bang nga a hnuai kha chu kan la thabuka bang ruk kyu pa hian in ping phui vek se chung le hnuai hi tlang zong circle point ping kwal vek ta sing chuan na 6 faces om tina ita a bang a ma bang kha a sir bang ten a chung ten huai te khatiang zong zong ka 6 faces and the thin ni chuan 6 faces a chuan out of 6 faces hemi top le a bottom faces te khat la chuak ta la da sang de ri ta la ani chuan engzat nge bang kan la nei khat ni helama thum khi da hnunga li 4 faces kan nei tina nei chu a banga hian rong noi ta ula kan chei don ani he banga rong noi tai la helai rong kan noi dum vek me helai ma bang he sir po kan noi duma nunglam po helam sir po kan noi dum veka a sir kwal chu kan noi dum veka ni 4 faces kan nei te kha sir chu kan noi dum veka ni chung rong i noi thei te chu a banga chu surface tin an soi thina surface kami a banga kha mo surface chu lo ni ta area kan ti chone china han ka soi to a surface te ho zong zong areas kha helai bang pali kwal kha chung le hnuai la tel lo khan a surface bang kami a bang a surface te kha enganga zaw nge ti sap tonga non soi don chon what is the surface area anon ti mai don ta a surface area chu a bang zaw zong anon ti don ti na ni chu cho chwa lo ngai ta what is the surface area of the cube anon ti nga surface area han ti khan a chung le hnuai khanga tinge kala tel lo kher a chung le hnuai tel lo wa tlang kwal chau kan chu hian surface area ro po lateral surface area anti kher thini LSA te me lateral surface area anti thini lateral anti doi chuan a chung le hnuai kha la chuak ri thin ro chuan a chung le hnuai kha kan pin ton huwa chuan a bang song song a chung po hnuai po ti amina vai anti don chuan total surface area anti le TSA surface area kha chini in soi chang an ron nei don ni chu lateral an ti chuan a chung le hnuai kha count tel lo to ni total an ti chuan a chung le hnuai te a bang te a fine total a chuan chiar tel tu tina ni chu ta chuan lateral surface area hin soi fia ma sa don ta la a bang kwal zong hi enganga zaw ngen ti chuan ni chin khan area chu zaw zong ani ti ka soi to a bang khat chau helai square hi 3 vek kwal lo ni ta se ti po kha a l kha 3 zel lo ni ta se abang khat formal la dang kha chu in than le to ve thoin karinga chu te kan rin kha eng ti kan ti to kha khat ni thum linga ruk sari ret kwa kan ti top ta kha ti ai la ol le dan chuan area formula kha chuan eng ni kha l square kha tiam kha l square 3 zar eng zang ni kha me 9 a chua ka 3 zar 9 ani ta ni bang pakhat chau hi anga zaw nge 9 sin sia ro 9 lo sin sia tai la helai asir bang po kha square kha 3 vek angin l khan ni vai engza thong ani yang kan di chuan hei po hi 9 tho ni so lam hnung lama son 9 tho lo ni le bokanga helam bang po hi azaw zong chu area chu 9 ani ta ni chuan chung 9 zel de chu a bang pali te kha bel khom vek taila a bang kwal pum pui surface area chu chuak doni 9 lir voili om ta ni chu ti ni chuan 9 lir pali chu 4 9s are 36 lo ni ta ni mai bang pakhat square area manga ka chaw khan 9 ania tlai poi 9 ani ngal don chan chu a l kha 3 ve thawan ni kha hi chok don thawa
so lam po 9 helam po 9 bel khom ve kula 9 plus 9 plus 9 plus 9 chu 36 chuak don ti na ni 36 lateral surface area ka cho chu chu 36 ania centimeter square area ni vine surface area box te te square te ni vine square tel nge tur ti na china ka soi to ka thil lang chiang ta deuh pakhat omta chu chu a mai bang pakhat area kha hemi kha area kha eng formula mangin nge kan cho chu kha square area of square formula mangin l square mangin so 9 alo chu ka he 9 ani ti kan thre da chona dang po 9 an ni vek don ti kan hria da wangin 9 lir voi li kan han bela ti chuan atlang bangkwal jong long surface area chu 36 ka zia so ni mo 36 centimeter square lo chuak kan ti ta ni chu ti ni chuan formula kan phwa chuak le chinange hemi bang pakhat kha square ania l square mangin a chuak phota 9 kha chu tiang lir voi li chun om le wangin 4 in ka multiply lenga 4 9s are 36 a chuak ta ni multiply ka ti hian 9 lir voi li kha ka bel ti na ni 9 lir voi li kha ka bel ti na ni 9 lir voi li ka bel le 4 into 9 ka ti hian in angreng 9 lir voi li bel ula 36 chuak dona 4 9s are 36 ani thawa wangin 9 lir voi li bel kwal ai chon 4 times 9 ti mai kha also ka chu wanga ti mai chu ganita ti chuan hemi ma bang square hi a area chu l square mangin 9 a chuaka chu tiang lir voi li in ti le don chon ti hian soi ta mai ta 4 bang pali bang khat ni thum li in ang thap an ni wangin hemi area l square manga kan cho chhuah nen khan multiply tur ni wain 4 into he 9 hin ta chu 9 chu khoi tang ron kal nge kan ti chon l square atai ni wain l square da mai ta 4 l square hei hi lateral surface area tlang bang kwala chung le noi tel lo cho chhuana formula chu lo ni ta ni hei hi lateral surface area cho chhuana formula chu 4l square tinari chu chuan achung hi chin la a hnuai po chin le ta la achung hi china hnuai chin le bok chuan hei hi rongdum hnoi ve vek tai la mo abang kwal pum pui kha pali an om kan di to 4 faces ane 1 2 3 4 heta ma asira khuita hnunga heta asira pali achung nen panga hnuai paru ani ta ni an square box pian kha anin an thap thap wain mai bang pakhat kha l square mangin 9 a chuaka hei po 9 ne khita po 9 asira po 9 achunga po 9 hnuai po 9 9 lir faces parukan omta ani chuan total surface area formula chu enge lo ni le tamayang l square 9 hi chok chuaka l square mangin 9 lir voi ru kan dile don 6 times 9 alo nia 9 hi enga tang ron chuan ni chuan l square an ni wangin 6 l square lo ni lenga chu total surface area formula kan lo tile ta mai tina ni chu by heart vak I khan omzia chungin formula chin sia thin tu by heart ro tia enge lateral surface area of cube formula anti chon 4l square vati vak kha by heart total surface area of cube is 6l square tia by heart I khan khatia achwa dan shiat ka kan tu dewani chu he cube vek hi thil present chui lo tumta achunga khan thil da i da khat vek doni bu 5 present don ta la ti teng lei ti zo gang lei i present don ta ni mani bial nu de lei han present chu tra mo bial pa te kha lei kan present don ta lei kha chunga hen i da khat veka chungai chin mak me phui leng tok che chen chumi he box chunga lei tam tak i da kha eng anga tam nge ti kha a tam lam kha kan soi don chuan surface area chu ti khan kan soi zowa volume san lo tile tamei ta ni chu a chunga thil leng tam lam soi na hi volume sani ta ni emo hei hi tia bang pin kwal thap ni lo da se thir tlang po ni ta se thir kha engza da khat tlat nge ti me mo a tam lam muk khat tun do na thir lir kha khami tam lam kha volume student soi ta thunga ni surface area kha hria than tur volumes po hria than tur ni volumes kan ti chuan ama tamlam khani to ni surface area kan ti chuan abang kha enganga zaw nge ti kha ani thung ti hria tur andang lam ti na ni volume si cubic unit te ni ve thunga cube kha kan ziak le chinanga ti hian achung po lang thei vekin kan tinga ti khan cube khai siam ta ni chuan
centimeter khat centimeter ni centimeter thum 1 cm zela te khan kan ti to kha a l kha mo 3 ni ta se 1 2 3 1 2 3 lai po kha 1 2 3 1 2 3 ni le ta ni lai po kha 1 2 3 1 2 3 unit khat zelangin ti kan ti chinange kayo lai ka jin thchi yang thokat to volume chungchang hi soi ka tum chin don ani chu Rubik's cube te po an himale Rubik's cube ang te po kan lo ngai ta wala achunga hian cube pakhat heta in huam in ron muthiam mo khuta cube pakhat anwai point cube pakhat omle ta ne cube pakhat omle ta cube zel chungain tia kan her angchi kha Rubik's cube ang khan ngai me ula ti khan cube zel aw mang khan an ngai chin teu ti chuan cube lir achunga hian engzat nge leng 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 cube 27 ka chiar ka zung mi thla chunga han om ta se chu kha cube lian puya khan centimeter khat zel cube te te kha chunga engzat nge leng thei ti kha achung thil leng tam lam soinan khan te ta chu 27 ani ta ni helai pe ka l ka 3 angin ni kan chu helai chho poi 3 ne helai pe po ka 3 ne lai po ka 3 ne 3 ve kan ni ta ni mo helai chho po ka 3 ni ta chu 27 alo chok ta ni engting ye kha chu a volume kan ti chu ni ta chu volume kan ti kha ni ta achunga ta thil tam lam te nan cube box te mangin a leng tam lam kha kan te vele ti na ni chu han hisab chin teu in du khan achunga hen box pakha Rubik's cube pa pom trin kha khat ni thum li nga ruk sari riat kwa achunga hen pakwa chung zonga hen ti achung her vir thei a khan pakwa oma anwai lama pon pakwa om don ti na ni ta helai alaya po hen pakwa in rem ang khan ngai ula Rubik's cube tak tak achon alai kha mum a khami kha mi thla la ula thilin rem angin ngai ro achunga hen pakwa irema hnuai po pakwa ne alaya tak po pakwa irem chon 9 achung bera oma 9 cubes an oma chunga cube te tak te pakwa hnuai a che po 9 oma hnuai le po 9 om chon 9 lir voi thum lo ni ta ni chu 9 times 3 to 3 9s are 27 kha a volume chu lo achunga leng tam lam chu ni ta achung hi square kha ni ta ni hei hi 3 vek kha ni ta 3 3 3 ni ta hemia hian boxing za ni om thei kan ti kha 3 3s are 9 khan ni thum li nga ruk sari riat kwa om area kha 9 ani ti na ni ta ti chuan hetiang hlir hi achung hi hervir thei khan ni ta se Rubik's cube ang kan ti to kha anhuai po hian 9 oma anhuai po 9 oma hetiang achung phek ang hlir hi khat ni thum om tha mo hei khat ni thum om tha chu achung ang hlir hi voi thum akalwa achung kha chu area of eng mangin e kan cho kha square mangin 3 3s are 9 hei area of square kha 9 ani kha 3 3s are 9 kamo hemi kha chu l square 3 3s are 9 ita achuk zong poi 3 thawani wangin l pakhadaron te le jon l into l square chu l cube alo ni ta chu l cube tina a volume formula chu cho chwa na nan lo mangta tina ni chu volume of cube chu l cube ti mai do ni chuan a unit reng renga hian a volume chok chok ro an ti chuan volume chu chunga thil leng tam lam kha leipo ni se tianga cube box ang te khan leipo kha engza ta tam nge cube anga zu count khan mi thla der khan account te ndi chuan 27 lai cube kha zu count the ya 27 a tam cube oma chu unit kha centimeter te ya te vekin ti ni 1 centimeter in dale thawanga chuan a figure kha cube ang zela kan laga wain ta hen cube in da to volume chuan 27 centimeter square ni ve to lovin helai ka chuan square da zel tur ka te 36 centimeter surface area chuan square ka dia
volume a chuan cube in da tong enge cube kan da chan kan ni chuan a figure te kha cube ang zela te ni wangin cubic unit kan mang to tina 27 cubic centimeter ni tani cubic ti hi tia achunga 3 kan da hi ani tho ti riat tur ni kan thil riat chian tak chu he chaptera hian surface area and engeni kha volumes tia hian surface area hi chinhi in then taila chu lateral surface area oma chuan total surface area omlea pakhat dang le chu volume he chu formula sangina peng ve lem lawa ti chuan cube om reng in helai sei zong ho chu 3 ka example agan man jing khan 4 po 5 po ni ro se kha chu a l lakha 5 te lo ni to te se tu na chon example dang mang ve tong l5 te lo ni ta se ti chuan a lateral surface area chok chok ro gan ti chuan lateral kan ti khan nge ga ti kha a chung le hnuai kha la in chin phui lo ta se a bang pali 4 faces chop ani kha chuan a mai bang pakhat kha square kha a area chop area kha zaw zong ka ti kha a mai bang pakhat area chop kha chu square area formula mangin l square mangin kan chok mayang chu tiang hlir pali chu na mawangin 4 times in kan multiply ngani chuan lateral surface area tlang kwal chau chung le hnuai tel lo kan chaw chho don chuan lateral surface area formula nge ni ta kan ti chuan 4l square a chung le hnuai kan tel le chuan faces paru kan lo omta phek khat kha l square mangina zaw zong kan thretheya phek ru ka om do chuan 6l square lo ni le mai ti na ni volume ni do chuan cubic unit te in cube eng za ni chunga leng thei kan ti to wangin achung kha engeni area of square mang thoin l square mangin pakwa om theya chutiang lir chu achuk join kan chiar thak chuan pathum a l zat hi kan kaum le mai turani ta chu eng tinge kan ti le ang kan ti chuan l cube ka formula tinai chu chuan hei hi square unit infekate ni hemi de pani hei po square unit ni hei le hei square unit ni hei chu cubic in kan te to ni cube box te ang khan mo cubic unit man to tinani chu chuan to na ka figure ji ang khan box kan hung le taila a l hi 5 ni ta se ka ti ka 5 l kha a lateral surface area chok chok ro anti chuan lateral surface area of cube formula chu 4l square kan ria da vain kan tinga 4 into l kha 5 ania square lo amata 5 square nia 4 lo ma 5 5 are 25 ania 4 5 are 20 4 2 are 8 and 9 10 100 centimeter square so what a total surface area non tileta total surface area chu 6l square so tini chuan 6 into l kha example ni kha lateral kha 5 kan mang dona 5 square tholo ne hei formula square am kha 6 into 5 5 are 25 6 5 are 30 6 2 are 12 13 14 15 hei hi centimeter enge ni thawang surface area ni to jon surface area ho wareng reng chon unit square unit ani don ka ri kha volume chokle ron ron ti le ta volume formula chu all khop mai enge ni kha volume formula l cube l chu 5 cube 5 voi to multiply to tina 5 into 5 into 5 5 5 for 25 and 8 into 5 lag le chon 5 5 for 25 5 to 10 11 12 1 2 5 enge man to centimeter cubic unit ni to vain centimeter cube kha ni tani chuan khatiang thau kha figure sang an lorn om le dona rectangular box ani ta hei hi cuboid ani ta ni chuan cylindrical shape teron om le nga tin cone teron om nga tiang khan zir tura la tam lu tuka hmasa in cube patang khan ei kan chana adang hi next video kan chun jam le